Hey với chú ai rồi công có bụi công cần hẳn rõ về là holiday á motor tầm lâu zia hi in lâu en don ya dâu đi na trăng in cần chana cho anh ấy tan tan dễ là giá mà ôm lâu rim rim mày à hey anh là thì zar hiền ya cái mi hun chung á pikawar tia sumdong ten kan loading le unloading minan khap hi chu ngai to that chu ngai ni holiday a hian when independence day ania motor chhuat tam ni jok tak turania holiday rawa chuan hei kan din mun ania chuwang chuan kong sira unload unloading kan an ti te chu traffic ti jam tur hian a om lo ani tuna hian apar bazara kan me ka hey tiang hi ani zela mun lun lai berpo hey hi kan din mun ani a hian antaran pay zela nga tuna hian hey elai apar bazar bastan kan thleng kan pel deuh chia ani chuan millennium center kan thleng leanga tun kan lak khun lai hi dar som le achan ve vel chia ania kan la thol le ani chuan elai millennium center ulaya motor dor pui phei pana tlan zar ko tang lo phe na hun lai ne chete a kan ding po ni lo ve kan kal chet ta tu na yuan kan tlan le to a za ma om lo ani chuan kan kal zelanga zar kot theng chu lak kan tumanga chan mari kan thlen phei chuan a thui lu tuk theya a upload te harang emo te katia lo en zel ro hey motor chunga changin kan la chu wang chuan a fia lo deuh mai theya amara chu hilom dan chu a riat thei vek ome zar kot kan thleng phea rural bank bul kan thleng chia tuna hian eng lai po zam lo le mai chuan kan thleng phei kan kal zel chan mari thleng po lai la arei lutuk lawang chumo lai hian kong cross awangin second ni thum te chu kan ding ome lai tak ta hian chuan tan phei zela hey zela ngo kan ho tu te department a kan ho tu te le traffic lam te po hian an aizol kho pui din hun hi holiday ni te in rin ni te ala zam na sat lo zia te kan ngai to fo te a tha a kan zir chian fo po tha a chu te an chuan in hriat thiam na nen kan rama hian kal ram kan tum hi a tha in ta khria ani wen ni a po hian he kan tlan chuak de para zodin bul wana pol bula changin kan lo tlan chana amain kan la lo
zo din bul atangin kan la tran na tuna hian chan mari kan thleng phei ani to a David Kitchen kan thleng leka Sang Bana College po tuna hian thang kan thleng ani to ei chan mari kan aizol khopui chunga mun lun lai bi kan an ti chu kan kal vek ani vain ni hian i kha an sedu ani chan mari Boston kan thlenga tuna hian chan mari West pen thak na bulla achak loka kan oma chutiang ang chuan mun lun lai zong zonga wen ne hian kan kal chhuak vek ani ti kha kan nin hriat tir duwa chu wen nia kan om dan ni mai te se wen ni Independence Day ni August ni som panga ani lam muala chuan mi an la om nual ani apona te chung apon la oma chutiang chuan chung chu kan zudak lutuk lawama se apona changin an hlir chop pani ti te kha kan lo soi do ni kalome